Hei chi a lungmawi hei heta hi thian palawm te a nia bung mawi em em mai Mizoram bung mawi ber ka mitah chuan a nia hei an thleng dawn mek a ni a pu sawmte te aw te pala te aw hei upa hnaia te ropui hle mai hei. Bung bung mawi lutuk Mizorama bung mawi ber a ni ka mitah chuan chuvang chuan an han en fiah dawn a ni hei hriat reng na tan lungmawi te hi kan kal reng thei tawh dawn lo va thian palawm te pawh hi a kal a kal tawh lo maithei a chu ka kal ka kal leh dawn la hre chiang chiah lo kan awm dan hi hei nauban te ka hawn dawn a ni hei hetei ka nak ruh bo ka zawng ang hetei hei a pui khawp mai umm an kal zel a ni tihian helai bung pui lutuk hi Mizoram dung leh vanga kan u leh nau zawng zawng te kha en turin lo kal ve ro in inchhir lo viau ang hei a mawi khawp mai a tiang hawl te hi a tam sia a mawi khawp mai hei hei hetei hei a tiang hawl tur te i te khi. Zung a thlak a a tiang hawl te an tiat bawk a ih a uai fur mai umm lungmawi bung mawi em em mai a ni a hei ka nau ban hawn tur kha a ni a hei leiah a tla hei hi leiah nau ban a awm ngai si lo a a thih mai mai ka hlau ti hian huan thingah ka phuar dawn a ni mawi khawp mai hei. Lungmawi bung mawi em em mai umm kha kha an report pek theih te chu a ni hei pui khawp mai mup mup mai a tin chanve hmun hial a ni ang. Umm hei hetah kan kal zel a lungmawi bung ropui lutuk umm hei lungmawi nu te thing an phur dawn aw kan lawn ang nakinah umm Lalpa min hruaina min awmpuina zawng zawngah kan Pathian ropui ber rawh se kan lawm e.